che hmasa piangin pialral in lawi hmasa ni mai. Kan hual hneh lutuk tawh che u. Thih nghal duh lo chuan in hriam kha dah thla rang rawh u, tiin a han vau hmasa leh te te a. Thingsen mikawl tlang pela bung 34 na ziaktu Timawi pawi tlangval tam zawk chu anmahni chuan che chang ngam ta hek lo le. Thingsen tlangval te lah chu an rawn lawr tak ṭuam ṭuam a. Hmelma lam pasal ṭha no lian pum chuan an ngam loh chalah chil an hnawm ta ngei a ni tih a hrethiam vek tawh a. An mi beih te lah chu phung velh ang mai hian an pung tak tual tual a. Chutih lai chuan pawi pasal ṭha bawk thang chu rawn au thawtin, Khaile, a tih rual chuan mahni hnaih ber theuh chuan chemsei chuan an vai ta fua fua mai le. Nimahsela'n mi hmachhawn te hi mi namai an ni tlat lo a, chutian inring lo lai an be emaw an tih pawh chuan an chemvai chuan tawh pawi em em a nei tlat lo mai a, hliam te nau erawh an hnutchhiah nual mai. Chutah pasal tha Thangchhuah pa chu a rawn au ve ta that that mai. A sir ding lamah Saingura chuan thlawp zatin vei lamah lah chuan hrilh chawp ngai miah lovin Zahlira a lo ding fel reng tawh bawk nen. Inveng tawn chungah a rual ral an han bawh tak tak mai chu chem in khak ri chawr chawr karah tisa sah fuh ri ri no chak mai chuan a pawlh reng bawk si. Hmuhnawm titu tan chuan khaw dang hawisan phal rual a ni lo. Rapthlak titu tan erawh patling rual mahni nunna pawh ngaihlu zo lova inthah ngei tuman insat sawk sawk mai chu a ai rapthlak a vang viau ta ve thung ang chu. Hmelma lam pawh ding khawm reng thei bik hek suh. Tlem a pawng deuh lah chu thingsen mikawl ho chuan an lo mal nghauh nghauh mai si. Pawi pasal tha pakhat hian tlang pelan midang a sah lai tak chuan a hnung lam atanga rawn bei thutin a lu han chhawk zawk mai tuma tum thlak rual chiah a chem vai fua. A chemin tlang pela nghawng a tawk hman lo chiah tih chuan pasal tha tia au thawt pahin Saingura chuan a chem a vai nghal fur fur a. Chu pa chu sawp hnawkin a chem vai chhuah laklawh tawh erawhin pasal tha tlang pela hnung zang tihrawl tang mar lai tak chu a rin thla ruak hman tho a. Taksa tan mar lai leh thisen lum lai lo ni bawk nen thisen a chhuak tha duh phian mai. A hnung zang thip zawk chu hre lo pawh a ni lo a, an tun dinhmun atan chuan han ngaihsakna hun a awm lo a ni zawk. Chutih laiin Zahlira pawh a awm mai mai bik hauh lo. Hma lam atanga hmelma rawn tho chhuak leh mek chu hlauhna pakhat mah tel lo hian a lo bitum hmiah hmiah bawk a. Chutiang a rei fe an innuai an tan hnu chuan hmelma lam chu an tan a phet ta tial tial a. An hotupa bawk thang pawh a dul vun pui chat thawt a thang chhuah pa tlangpel a chem a dawn fuh avangin a duh thal chuan a che thei ta lo a. Chuti chung chuan pasal tha ral hrat tak a nih zia erawh thup rual loin a lo lang leh ta. A rawl tawp tawp chuan a naute ho chu fuiin a tawp thleng rakin aw ni ang, inpe mah ila heng lusei bengbal ho hian min nun chuang hauh lovang. Chuvang chuan a tam thei ang ber tlukpui kan tum tur a ni, a ti mauh mai si. Hetih chhung zawng hian pasal tha no lian pum leh a naute tlem azawng erawh chuan bei let ve hauh lovin an ngam loh val rual te hmaah chuan chet lak tumna pawh nei tawh lo hian an lo ṭhing ṭhi fel rap mai a. A hmel en chuan a dawih zep vang a ni lo tih erawh a chiang hle thung si a ni. Bawk thangana ṭawngkhum dan kher kher kha pai dam thei hauh lo mai bawk nen. Chutia an hotupa ber bawk thanga au tak chiam chiamah chuan hmelma lam darh sarh deuh nuai tawh pawh chu anmahni awm hmun atang theuh chuan tan la in an inbeihna chu an rawn thar thawh hnuhnawh leh ta chiam mai a. Bawk thang leh a nauten thih tha tak meuh an rawn bei leh lai tak chuan silai a puak dawt a, a inbei lai ngei te pawh chuan hawi phawk nasa ngei mai. Pasal tha renga silai hmawr la khu ngei ngei keng reng chunga lo ding kawh lah mai chuan en thup a. Khatia in inbei lai kha, khalaia zawng ngum khak zet khan chet thawh a lo tum ve ngawt alawm aw le, a ti tawi tak mai a. Pasal tha renga kha lo tuan rang hle lo se chuan thingsen mikawl zinga pakhat chuan pialral a pan ngei ang le. Chumi zawh thawt lawk pawh awm hauh lovan han inbei leh zet zawng sawina siak lo ve tih ang mai hi a ni ta. Hmelma lam pasal tha te chu an thi seng sung tawh mai a. Chutih rualin thingsen lam pawh tu thisen zawk nge tih hriat loh khawp hian an hawi thi ve sung tho mai. Hliam tuar a nih hriat loh khawp a rang leh thapekna zet mai bawk thang chuan a tawp nan tak tak ti ni awm fahran hian Saingura lu lak ngei tum chuan a rawn hnaih chilh rawp mai a. Saingur ti tuar ri a hriat avanga hawi zawkin a hawi rual chuan a eu vak bawk a. Chuti ni hlauh lo se chuan Saingura chuan a lu a hum hman hauh lovang le. A awm erawh Saipir aia thuk mah hian a kak ta duai tho mai. Chutah meuh chuan Thangchhuah pa nihna dik tak chu rawn langin, Englaiin nge a rawn dawk chhuah ni? Bawkthang hnam humna lam kut chu a ban bulah a dar thlen hma deuh si hian a uai ta hnawp mai le. Chutih pah chuan a kaihza tha chu a han chhat thawt mai bawk a. Bawkthang chuan, Thi rawh, thi puar rawh, a rawn ti tuar tuar a. Bawkthang ṭanrualpui midang pakhatin pasalṭha Tlangpela rawn sah lirh tawl tuma rawn pen hnai pawk chu Tlangpela chuan lo hmachhawn nghal zatin chem leh chem chu a inkhak ri chhuai a, kar lak awm hman lek lovin pawi pa lu chu a per nawlh mai bawk a. An ṭanrualpui dangte pawh chu Saingura leh Zahlira chuan lo dah ṭha tawhin midang nungdama la awm te lah chengam awm tawh hek lo le. Bawkthang la thi si lo leh hliampui tuar si chu a then chawk chawk a, an chhe tinreng phuh chhuakin a tawngna lamah a chau chhe lo chauh a ni ta der mai. Nang hmeichhia ang maia hmeltha fai vawng mai khan min han hliam khanglang a ni maw? Rawn kal la ka lu hi rawn la law law ta che. Ka lu i la ngam lo a nih chuan hnam kha min han pe ula, keimahna lu hi ka lo la ang e. Bawkthang chuan a la ti chher chher mai. Chutah Valupa ho chuan hmelma dang chu lo thunun vek tawhin Bawkthang chu an rawn hnaih ta. An hmelah khawngaih dilin awmzia nei loh hmel kher mai. Nang kha, ui ke tang ang mai ai rak vak vak a, enge i sawi ve nuah nuah ni? Kan ram chhungah min that chimit turin in rawn lut a, khawi khua leh tui nge in nih a? Tu lalna hnuaia khawsa nge in nih hrep chu le? Hetianga min bei tur hian in pawi enge kan sawi a, min rawn beih tak mai ni? Valupa Siamkunga chuan zawhna leh thinrim inpawlh reuh chung chuan a melh khawh to mai a. Chuti chung chuan Bawkthang hmelah erawh zamna chhe te mah hmuh tur a awm hauh lo mai chu a ruk tak chuan a leh ngaihsan viau lawi a. Ka hnen atang hian eng thu mah in hre lo vang, min that lo a nungdama ka chhuak a nih vaih zawngin Tun ai ri phian ka la rawn thawk leh ang. Zahna nei map lo hian Bawkthang chuan a lo la ti chher chher mai. Pasal tha tlangpela thin chuan a tuar ta lo. Rawn hnaih ruakin chu pa ban hliamah tak chuan a rawn nem lui sawk mai a. U Siamkung, keiman ka rawn tawng tir ang e. A tawng duh barh barh khawp ang. Tih leh chu pa nak nema a hma lawka amah ngeiin a lo hliam tawhna chu han thram sak nawk nawk mai a. Bawkthang meuh pawh a rak thawt thawt mai a ni. Min that zawk rawh, engmah ka sawi dawn lo, Bawkthang an han tih chuan thi mai atan chuan i la pam hmai lua ka tia, i hliam hian i hnuk a la hnaih fa lua lo a nia. Khawi khua nge in nih a? Engvanga kan khua chu rawn run tum maw in nih chiah? Pasal tha tlangpela chuan a rawn ti nawn leh ngat a. Ka sawi dawn lo nang mi lak tlak loh hnenah hian Min that mai zawk rawh. Kha, ka hnam ngei hian ka lu hi han la vat teh le, tiin a la tang fan fan mai si. A hma aia na fe mai hian a nak hliamah chuan a han kawm sak leh ta ngheng mai a, thisen thar lam tak a rawn chhuak tha leh ta. Chutah meuh chuan bawk thang pawh na tih luat avanga then chawk chawkin tawng lo thei lo dinhmunah a ding ta si a. Ṭiau ral khiang zawl khua, Lalthawnglian khua leh tuite kan ni e. Kan rawn run cheu hian chhan em em a neih pawh ka hre lo a, kan Lalpa, tia sawi lai mek chuan a thisen chhuak tam leh chau bawk si chu ni khaw hre lo chuan a tlu ta mai a. Chu em erawh engtin mah an ti zui ta bik lo. Che chang thei lovan vau beh thup mai kar tang chuan han en mai pawh pasal tha tih hriat hliah hliah mai, mitmeng dam leh fim kak si hian a aw a han thian kak kak a. Anmahni pawi tawng ngei chuan thusawi chu dilin thingsen lam pawh chuan tha takin an lo rem tih sak ve mai bawk a. Kan pasal tha sawi ang khan Lalthawnglian khua leh tui kan ni a, in lal hming thanna leh hausakna hian kan Lalpa beng pawh thleng ve in, chu a rosum it vang chuan min rawn tir ta a nih hi. Kei leh kan khawnbawl upa min thang nawn chuan duh lo viau mah ila, Lal thu sut tir thei tur khawp chuan thu nei si hek lovi. Hei in hmuh ang hian kan ngam loh chalah chil kan hnawm ta chu nih hi. In tih tiin min ti ula, kan nunna erawh min zuah sak hram turin kan ngen a che u. Nangmahni ang bawka nupui fanau nei te kan la ni ve si a. Sal atan emaw pawh min chhawr mai ula, duhthlan theihna kan nei lo tih chu kan hria. Kan thiam loh liau liau a ni e, a rawn ti dam thlarh mai a. Chu tlawmna chu dawih zep vang a ni hauh lo tih lah chu thusawitu hmel atang chuan a lang reng mai si a. A hun taka tlawm ngam nun neitute hi a ni mi huaisen dik tak chu lo ni thin zawk ni. Chu thu rawn sawitu chu pawi pasal tha no lian pum a ni a. Khawi hmunah mah sa leh ral hmala hnung tawlh ngai hauh lo a ni nghe nghe. Mi lu ni se, mi chapo tana uanpui tham zet khai tawhin amah hi mi zaidam leh thinnel, rilru dam thlap mai a ni bawk a. Chutiang mi hlauh nei hauh lo an tih mai thin ni siin chutiang a ngaihdam leh nun a dil ta mai chu. Hmelma lam la dam ho chuan mak an ti tak zet a ni tih an hmelah chuan a lang reng mai. Hmelma tlangval pakhat chuan zawi sup hian a bula mi hnenah chuan, Kupa pum heti khawpa tlawm hi ka hmuh leh hriat vawi khat nal a ni tlat mai. Ama tan chauh hian ngaihtuah chu ni se hetiang hian a tlawm hauh lo vang le. Keimahni a naute min ngaihtuah vang a ni. Hei hi a ni pasal tha zia dik tak chu. Nawr hun a awm a, hnung tawlh hun a awm an tih kha. A ti sup a. An bul maia lo awm pasal tha Zacheua chuan an tawng chu a hre pha vek a. Chuan pasal tha no lian pum chu a ngaisang ru hle. Chutia an buai mup mup a ziaawm deuh hnu chuan hmelma lam la dam ho chu an pasal tha bawk thanga buaipui tur chuan an tir a. A lu ah tui leiin an han bawih sawmpui nawk nawk bawk a. Chuti mai erawh chuan bawk thang chu a harh thei tlat lo mai. An awmna lah chu thisen rim hian a thang huam huam mai si a, engpawh ni se, khua hla lutuk tawh lo bawk nen, khawchhung lam pan phawt a, chumi hnuah an mi mante chungchang leh tihdan tur chu Lalpa hova rel atan an dah ta a. Hetih chhung vel hian hmelma lam mi pakhat chu a lo put ru ve thei tlat mai. An han innawr buai tak tak lai khan ral nawr lam aina ma sahimna tur zawngin a tlan chhe thui deuh a, chu chu a him phah hlauh rih a ni, him hlen tak ang mawle. Mi dawih zep chu a hnuk chah hmain vawi tam tak a thi hman thin. Khawchhung an luh hma khan Lal hnena thu thlen tur an tir sa diam a, Lalpa Thanhranga chu mipui nu nau an thuh rukna a awm ang chu tih nak a laiin, Khawchhungah chuan hmelma ho lo changtu zingah a ralthuam famkima inthuamin a lo che kual nasa mai chu niin an mitirh te pawh khan an zawng kual viau reng a lo ni. Ral beitu pawlin khua an luh hma chuan Lalpa ho chuan kawtchhuah lungdawhah an lo ding ther huang mai a. Hmelma lam ruang pawh tawng pawkalsan ngawt lovin khiangzawl leh thingsen tlangval ho chuan an thiar khawm zung zung a. An beisei loh takin thingsen tlangval ruang pathum lai an hmu tel ta tlat mai. Chu chuan an thinrimna rawn chawk tho lehin an bula mite chu an han hrawk deuh tuar tuar a. Val upate chuan hmelma lam ruang tam zet mai chu hmelma ho an lo lam bunna hnuai khamah chuan an thehthlak tir zung zung a. Ruang an thehthlak hnu chuan a chhilhna ni fawmin lung an lum hnan teuh bawk a, khua atangin hla teh chiam lo mah se hmelma ho lu la lovin an chhip vun leh a then te chu an beng chauh te an hlep zung zung a. Mi ruang leh thisen thang huam huam mai chuan ramsa a ko ngei ang le. Thingsen tlangval pathum ruang erawh chu uluk taka puan a tuamin hlang siamin anmahni ho ngei chuan an zawn a. Hmelma pasal tha ni khaw hre lo a let reng mai, bawk thang pawh chu that nghal mai bik lovin anmahni khiang zawl ho chu an zawn tir bawk a. Hliam dang erawh han zawn ngai em an awm lo bawk a. Tichuan khawchhung lam chu an pan ta a. Kawtchhuah lungdawh an thlen a an hliam zawn bawk thang an han nghah chuan nunna reng nei tawh loin a chat thla fel der chu niin. Chutia chahthlak fel tawh si chuan khawchhung luh buaipui ta lo chuan kawtchhuah ram lamah an theih ang ang chuan an phum ta zawk a. Lalpa ho chuan kawtchhuah an lo hmuak a. Anmahni mi thi an awm ve miau avangin rei pawh chawl lo chuan khawchhungah an inchhawm lut ta nguah nguah a. Ruang te pawh anmahni intheuhah luhpuiin an boruak tawnin a zir loh em avang chuan a ni la la chuan an inzalh fel ta zawk a. An khua leh tui humhim tura nunna hlantute chu Lalpa chuan Senu fain a thisen theuh bawk a. Chutia an buai zualpui a reh meuh chuan ni pawh kawl a liam mai tum chuan suk chen emaw lek khawpiah mual rawt kawn zawnah chuan boruak a inkhai ni mai awm tak hian a lo uai vel luang luang a. Lalpa Thanhranga chuan, Ti teh u, mipui hian min ṭinsan hrih sela, keini pawh inchhung lamah i lut ang u khai, tlangval ho khan kan mi man ho kha lo ngaihtuah ula, Tumah in kut thlak belh loh tur a ni ang. Pasal tha leh upa ho khan min rawn zui se, kan mi man zinga thusawitu pasal tha in tih kha rawn tel bawk teh se, tiin inchhung lam chu hawi let map lo hian a pen lut nghal nghauh nghauh a. Chutia kai chen pela inchhung a lut fel chiah chu a tupa Sanglura chuan lo zuan chawtin A pu hnung zangah chuan a uai nawl nawl a, a nu ngur zamin inthlahrung ru taka a lo khap that that lai chuan a pu lah chu nui ang vur vur zawk a. Chu mai a la ni nem. A hma lamah chuan a fapa tlum ber Thanglura chuan rawn zuan ve lehin an boruak tawn mek i pik thlak zet hre chang lo lek chuan an ri ta leh lu zawk a. Lalpa Thanhranga chuan a tupain na men loin a ngamin a ngaina tak zet tih a hriat phah ta hlauh va. Lalchhuat laiah chuan an han inbuan fiam ta nawk nawk a, Lalnu Chhingpui chu nui ru sak sak chung hian, Taite, a tawk rih e, i pute khan a thiante nen khan thupui vai tur an nei ang e, hetah ka bulah hian lo kal lawk teh u, tiin a tupa leh fapa chu thiam takin a lo la hrang thuai a, khawnbawl upa ho leh pasal tha lo lut, chutia chhuat lai lo inbuan ta tawp tawp hmu hman ho chuan Lalpa Thanhranga te chhungkaw zia tur awm ang chuan ngaihtuah thiam ruak hlawm a, chhungkaw inngeih leh naupangte zalen taka an nun chhuah theihna hmun a nih ngei an ring thiam ta vek a. An Lal fapa Saingura nungchang mawi leh inngaitlawm em em mai pawh hi a lo zik chhuahna chhungkua en hian thil mak a ni ta hauh lo hian an hre nghe nghe a. Chutia an inbuan upa leh pasal tha ho in an thlir deuh thap lai chuan Lalpa ber chuan nui ang heu ho hian, A khai, kan heti leh hluai mai thin a, kan boruak tawn rilru i pik thlak zet pawh kan manghilh mai dawn alawm aw le. A rem remah khan thut hmun han rem teh ta u. Zampui, i pa te ho hian chhawl a hal ang e. Haileng no khan an chhawl hal rawn dawm teh u, a ti zui lung lung a. Rang taka Lal fanu Zampui leh Ngurzami chuan zu fang tui chu rawn sem vat vatin, a sir kil tui um hunna bul maiah chuan pasal tha no lian pum chu ngawi reng leh inthlahrun hmel tak hian a lo thu kun chalh a. A bul maiah pasal tha tlang pela chu thuin, Haileng no a zu tuitling an rawn sem chu pasal tha no lian pum tan chuan a lo ban sak thuai a. Pasal tha, hei hian i dang han hnawn ve teh le, tiin Fenthlir a zu chu a pe nghal zat a. No lian pum chuan a zu pek pawh la ta mai lo chuan a petu chu en chiang kawkin, mak tih hmel taka rei vak lo a melh hnu chuan lawm takin zu no chu a ban ve ta da da a. Pek let leh thuai pahin, Pasal tha, ka lawm e. Ka chunga i thatna hi ka hre reng fo ang, a ti sap a. Chutia an inbe thawm chu hria in an piah mai a thu Zacheua chu a va hawi zawk a. Tlangpela chuan a mit lo siai khum zauhin engmah sawi lo chuan an ngawi leh ta thap mai a. Thuthmun remfela chutia an reh tak thapah chuan Lalpa chuan thuhmawr rawn hawngin, Hei kan boruak lah heti teh nuaih hi ni ta si a, eng pawh ni se kan mi man te chungchang hi kan ngaihtuah fel hmasak a ngaiin ka hria. Kan pasal tha leh upa ho ngaihdan te enge ni le? Mahni ngaihdan theuh i sawi hlawm teh ang u, tiin a thu fel ta then a. Chutah a khawnbawl upa Cheua pa Upa Thangruaia chuan, Lalpa, a hnem hnang lo ber hian han sawi ta ila, Kan pasal tha te hi a taka ral beitu leh min muantu te an ni bawk a, keini ai chuan thil pawh an hre thui ngeiin ka ring a. Pasal tha hovin an sawi zawhah an sawina eng atangin i tan thutlukna lo siam a awl zawp hian mai lovang maw? Tiin Lalpa chu zah thiam takin thu a han kam keu zauh a. Upa dangte pawh chuan thlawp tih hriat zet hian an lu an lo bu nghat nghat hlawm a. Ngawi renga thu no lian pum chuan an Lalpa rorel dan leh a upa leh pasal tha te a zah thiam zia te, a upa leh pasal tha te namah an zah let thiam zia te chu a ngaisang ngei mai. Engemaw vanga thusawina hun a nei a nih ngai chuan sawi chhuah tel ngei a tum ta ran a. Chutia Lal inchhunga an rik map map lai chuan tlai lam ei tur siam ho pawhin tlangaupa hmang chuan zanriah bar an peih tawh thu chu an rawn hriattir ve chiah bawk a. Lalpa chuan pasal tha leh upa ho chu han melh dan danin tlangaupa Denglinga hnenah chuan, Tlangval ho chuan ei chu lo siam sela, keini pawhin kan rawn zawm ve nghal dawn nia. Kan mi man te pawh kha puar taka an ei turin chaw leh sa kha in lo hlui bawk dawn nia. Tha takin veng ula, an ei leh inchhung chuan an kut leh ke phuarna kha in phelh sak vek dawn nia. Tlan chhuah tum emaw, kawhmawh bawl an awm erawh chuan dim an ngai hauh lo vang. A tih chuan tlang au Denglinga pawh chu a chhuak vut a. Lalpa vek chuan, Ti teh u, keini pawh rilṭam chung ai chuan puarna la rorel chu a finthlak zawk teh tak ang ka ti. Hawh u, zanriah bar lam hmasak ila, kha kan pasal tha kha thang chhuah pa kutah khan kan dah mai dawn lawm ni? Zanriah bar zawhah kan rel zawm mai dawn nia. Tiin an rorel la zawh loh chu zanriah bar tur chuan an ṭin san ta rih a. Zanriah puar taka an bar zawh chuan a tuamah chuan mahni in lam pan ta mai lo chuan lal in leh a velah chuan vaibel te zu in ṭhenkhat phei chuan an han pak par chhuai chhuai a. Hetih lai hian an mi man no lian pum chuan inthlahrung tak hian Dailena duh thu chu tlangpel a hrilh sap in ani pawh chuan Zacheua hrilh zauh hnu chuan dai lam panin an inzui chhuak ta nghal a. Mak ang reng deuh mai chu an mi man pasal tha hiamah vengtute pahnih, Zacheua leh Tlangpela hian a kut leh ke phuar ngai an ti tlat lo mai a. Amah ngei pawh hian mak a tiin a vengtuten an rin tawk zia a hmuh chuan kawhmawh bawl emaw han tlan chhuah tumna reng a nei tlat lo. He a mi zia tak hi pasal tha zia dik tak niin mahni hmakhua chauh ngaihtuah chu ni se, tlan chhuahna hun remchang pawh a hmu ngei ang chu le. No lian pum pawh rei thang lovin a lo kir leh thuai a, khawchhung lam panan kal pah chuan Zacheua nen chuan an titi pah mawlh mawlh a, Tlangpela erawh chuan an titi tih hre mah se, a awmzia hre kim vek tlat lo mai. Kar lovah Lal tual chu inchhir thlengin Lalpa leh khawnbawl upa ho pawh an lo awm thap tawh zawk a, Zacheua te an lo thlen chuan pawna la chambang ho nen Lal inchhungah chuan an lut ta dial a. Dai atang an haw kawngah chuan Zacheua chuan no lian pum chu an chhungkaw chanchin te a zawt nual a. Rei rial lovin Lalpa chuan an lut kim tang maw tihah chuan thu hmawr a han hawng leh ta a. Chutah tui dehna bul tui um ngheng pha reng mai a thu no lian pum chu thu sawi turin a han sawm zui nghal zat bawk a. Ani pawh chu zawi a rawn ding chhuakin upa thenkhat erawh chuan no lian pum kut emaw Ke emaw tal phuar ve hauh lo a rawn ding chhuak mai chu an lo ngaimawh lek lek hman pek a. Lalpa Thanhranga erawh chuan a pasal tha te pahnih chuan chhan tha te nei lo chuan chutianga an tih chu a ring hauh lo va, ngaih tha takin a thlir tawp mai a ni. Lalpa, nang lei khua leh tuiten kan chunga zah ngaihna in lantir nasat em avang hian ka lawm e. I khua leh tui, i pasal tha leh upa te enkawl dan ka hmuh leh An niin an zah let thiam zia che ka hmuh hian ka rilru a hneh tak zet a, khaw nuam leh inlungrual takin ni ngei tih a lantir a, Lal rorel thiam tak leh khua leh tui hmangaih em em tu lo ni zel ang che. Awle, inhriat tak ang khan Ṭiau ral khiang zawl khua, Lal Thawngliana khua leh tui kan ni a, inkhua kan rawn run chhan chu eng dang vang mah ni lovin Kan Lalpa duham vang a ni ber ang chu. Mahniin fak chang lo hram ila, kan upa pakhat nen theih tawpin dang mah ila, Rosumi ngah thu hian kan Lalbenga hawlh zat a tlat si a ni e. Lalpa, thil pakhat chiah ka ngen teh ang che. Heti kan nih takah si chuan khawngaih tlak loh hian inkhawngaihna ka ngen a ni. Ka naute hi hmeithai fa leh nupui fanau te te neia chhungkaw chawmtu an ni hlawm a. Kei hi chu in duang angin min ti mai ula, ka naute nunna hi zuah hram turin ka ngen tak meuh cheu a ni. Duhthlang thei leh thiam thusawi thei kan ni lo tih ka inhria, in zah ngaihna ka dil sak a ni zawk e, tiin a thut hmunah chuan zawi muangin a thu leh ta a. Lalpa chuan Zacheua chu han melh zauhin thu sawi tur chuan a sawm zui nghal zat a. Zacheua pawh chuan no lian pum thusawi zawng zawng chuan Lalpa leh upa ho chuan an hre kim vek hauh lovang tih a hrethiam mai bawk a. No lian pum thusawi a sawi fiah mai bakah amah ngei pawh nupui fanau chawm mek niin a fapa upa ber pawh Zawlbuk kai rual em pawl a ni lova, a fa u ber hmeichhia erawh tuha kuai rual a nih thu thleng chuan a sawi fai ta leng a. An khawrun a rawn chimih barh tumtute zinga mi mah ni se. No lian pum nungchang leh khawsazia chuan a tu mai pawh chu a hneh tlang theuh ni tur a ni. An chunga rilru chhe tak pu a thu sawi an awm ta hauh lo. Lalpa chuan an rorel chu khaikhawmin a pasal tha te duh dan ang ngei chuan tumah that tawh lo va, a tukan khaw lam pan tur chuan thu an dah fel ta a. An silai leh hmanrua an man sak ho erawh an la kawl sak rih dawn a ni. Bawkthang silai leh chem bakah an thah tak ho hmanrua pawh an khawm nghal a. Lal leh upa ho rorel chhung chuan an mi man te chu an lo lungngai ngang mai. Tumah nungdama'n khua hmuh leh ring reng an awm tawh lo. Anmahni awm dan an ngaihtuah let a, ngaihdam tlak niin an inhre bawk si lo va, an nupui fanaute leh chhungkua an ngaihtuah lo thei si lo. An lungngai mang ang chu tawng zai chat thei pawh an awm meuh lo. Chutihna ka laiin an zing rawl thar deuh ber mai chuan hui pawp pah hian, Ka nu, engtin tak awm zel ang che maw? Kei lah heti mai hian thih hun ka nghak a ni ta mai si a, tunge lo chawmin lo enkawl ta ang che? Ka nu, ka nu, tiin sawi pawh sawi zawm thei lo chuan a insut ta hlawp hlawp a. An zinga tawrawt deuh ber rial hnawk lah chuan, Kan cho a, kan cho chhuak a, kan chunga tla leh an rel ang chu kan pawm mai tur lah ni. Hmeichhia ang mai a ṭa sawt lo, a lo ti bak hluk a. Chu erawh inrawl thar lungchhia chu hnem hran pa lo hle mai. An hmelma anmahni thah chimit vek pawi ti lova rawn beitu mah ni se. Nunna hlut zia an hriat bakah an pasal tha no lian vang tak meuhin an nun zu an tum ta kha a ni a. Hemi zan erawh an thuvuak thlak dan chu hrilh lawk an tum hauh lo thung. A chhan chu anmahni kha chak zawk dinhmunah ding ta zawk se, tuna thingsen khua hi khua tia chhal tur a awm tawh hauh awm si lo va. Khati chin kha ni leh ta e.